Hello, aw awle a hmasain Thangram Baryli kan lawm hle mai. Min an sawm dawn lo maw kan tiam theihnghilh der vel a, min khek tha viau a ni. Zaithiam tam tak an sawm hawt hnuah hetiang hun min an pe a ka lawm hle mai. Hei a hmasa berin nichina helai Mualmawi UMA hruaituin a rawn sawi kha pandal chhe tak a tih kha Aizawlah hetiang pandal tha hi kan sa thiam lo. A ropui lutuk. Aizawlah chuan Saila hetiangah hian hei a laiah hian ban pahnih tal kan dah ngei ngei ang. Khi han en ula Aizawl lam atang kal khan a hnung lam atang khian thangngul angin an khai daih a ni. Hetiang hi Mizoramah kan sa thiam miah lo, hetiang pandal tha sa thiam helaia hetiang ang Thangram Cultural Festival a in lo nei hi lawmawm kan ti khawp mai. Tin a dawt leh ah chuan Mizo tawng in ti teh sek a, helaia hnam hrang hrang King, Mualsawm, Kaihpeng, Ranglawng, Hrangkhawl, Sakechep tih te leh Chawrai tih te khing zawng zawng khi Mizo tawng vek a ni. Tuna ka rawn tawng na hi chu Duhlian tawng a ni. Mizo tawng a ni bik. Mizo tawng va tih bik tur a ni lo tih kha ka sawi duh a. A hmasa berin a lawmawm ka ti em em na chu Zoro te MZP te angin kei pawh hi MZP President hlui tho ka nia. Sangha Zukua 13 chhoah khan MZP President ka lo ni tawh a, tuna Mizo hnam inpumkhatna hrang hrang kan tih hi khata tang khan kan bei chho tan a, hei MZP in an rawn chhunzawm a, Zorawiin a lo hma lak nasa reng a nia. Hetiang anga in unauna kan duh vek a, Manipur a mite, Tripura a mite, Assam a mite, Burma a mite, Bangladesh a miten Zona thlak in pumkhatna kan duh vek. Amaherawh chu hetiang in unauna hmalakna kan lo kalpui tawh zawng zawng a, la lawmawm ber chu tun tuma Mizoram state pawna miten official tak pawha Mizoram tia khi lama Ramri buai kan tih kan tih ang an chia official taka kan claim theih pawn lama miten Mizoramah kan tel ve duh tih boruak in rawn siam hi a lawmawm tak zet a, a lungchhiat thlak hle a ni. A lawmawm dan hi lawmawm satliah a ni lo. Manipur chhunga Zofaten Mizoramah kan tel duh an ti ngai lo. In unau kan duh, rorelna pakhat hnuai tel kan duh an ti mai. Burma mi pawn chutiang tho chu ni. Chutiang ang movement rawn siamtu Thangram Indigenous Peoples Movement rawn siam chhuaktu Pu Vana te chungah hian Zorawi kan va lawm teh lul em? Pu Vana kha awm hmunah lo ding teh se. Kan lawm tak zet a ni. A thei leh thei lo official nia thei leh thei lo chu kawng khat a ni. Amar zatiang duh thu rawn sawi duh hi a ropui, hetiang ang hi kan la tawng lo. Nakinah kan sawi ang official takin a sam nen pawh kan la sawi ang, a theih leh theih loh chu kawng khat a ni. Amah chu Mizoram state a rawn tel ve duh aw rawn chhuah duh hi he he thil tluka Mizo hnam leh Zofate inpumkhatna duhna luang chhuak hi a la awm lo a ni. A lawmawm tak zet a, Zoro General Headquarter hmingin lawmthu kan sawi a, MZP President hlui ka nih ang pawn MZP aiawhin lawmthu ka sawi tak zet bawk. Ka lawm a, ka hnuk a ulh tak zet a ni zaninah hian. Zaninah hian Zofate inpumkhatna duh em em tu, Thusawina hun a awm lo va, Pu Hriata chhangte kha awm hmunah lo ding se la hei, ka rawn kal dun a, a lawmawm tak zet a ni pawh hi eng kawng engkim a, Mizo hnam inpumkhatna veitu luangliam a ni ve a, he hun hmang tur hian Aizawl atangin ka rawn kal dun a, a programme zawng zawng dang her remin he thil hi kan kal dun theih nan a her rem a ni. Vawiinah khan Tripura, North Tripura ah Kan unau Darlawng te ho ramah lungal thei an huan mawngah lui kawr a awm a, chung chu hmunah kan zu dai chhuak vek a, chumi hun enpui tur hian a rawn sawm a, amaherawh chu he Thangram Culture Festival hman pah theih tur hian a rawn adjust a ni. A lawmawm leh zual a ni. Chuvang chuan Zaina pawhin thusawina hun pek a phu takzet amaherawh chu hun a chep tawh avangin a hming hi kan mention duh a ni. Chuvang chuan he Thangram movement rawn siam chhuah nei Zoro chuan lawmawm a tia a support takzet a ni. Zam lovin kal zel ula. Zoroin kan theih ngai lo ang cheu nga, MZP pawhin kan theihnghilh lo ang cheu. MZP ka ni tawh lo, MZP President ka ni tawh lo na kan hruaitute hian an theihnghilh lo ang cheu tih hi MZP aiawh pawh ka sawi ngam. Engtik lai mai in harsatna ah kan kalsan lo ang cheu. Mizoramah in tel thei emaw thei lo emaw. In duhna thinlung in tih lan hi ropui kan ti, a lawmawm kan ti. In harsatna leh in thil tihna zawng zawng MZP hian eng lai pawhin in hnungah a dawm reng ang chunga a kalsan miah lo ang cheu tih hi ka sawi duh a ni. MZP President ni lai sawi awm tak a ni. Amah chu MZP kalphung a ni. Ka ni tawh lo. Amah chu MZP ning lai pawh kan tih dan a ni tlat. Chuvang chuan zaninah hian thusawisaina hun a ni tawh lo. Thangram ho eh Indigenous Peoples Movement rawn irchhuah dana hi a ropui a, Pathianin a hun takah Zofate insuihkhawmna turin min pe dawn a ni tih rawn lantirtu pakhat a hmasa berin ni tlat. Chuvang chuan Thangram helaia Indigenous Peoples Movement indin hi a ropui a, a lawmawm a, Pathianin Zofate inzawmkhawmna tura tun atanga kan lo hisap ngai loh a dik tak chuan Mizoram i min hnungchhawn ula min ngaihsak miah lo la pawh a awm. Helaiah hian a dik tak chuan zep miah lo a. Kan hriat loh hian kan unaute in lo awm rei viau a ni. Kan hriat miah loh in rawn inpuang chhuak a, helaiah Mizorama tel duhin rawn awm hi a ropui. Chuvang chuan kan hre reng ang che u. In harsatna apiangah kan tlan chhe lovang. Chuvang chuan. He thil rawn irh chhuak a hi a lawmawm a, Pathianin Zofate hi inzawmkhawm a hmun khat a awm turin min din ang tih hi ka ring a, chutiang tur chuan kan bei bawk a. Mak tak maia chu Zofate reng reng hi hmun tinah hian chanchin tha kan hriat tirh atanga midangte hriat ve atana duhsak em em tu hnam kan ni tlat mai ni. A hnam hlawm anga Kristian ve chu Khasi te, North East ah Garo te, Naga te an awm. Chanchin tha hril an vei lem lo, an Kristian tawp. Mizo chuan Pathian ina ram zawng zawng a kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril ro tih hi kan ve kan hrilh darh tlat a ni. Chu chu Pathianin mal a sawm anga rorelna pakhat hnuaiah min la dang a, hmun khatah kan la awm khawm ngei ang tih ka beisei tlat a. Chutiang beiseina nung neih kan neih kan hriat lohna ram kil khat atanga min rawn zawmtu Mizoram State ah hial pawh rawn awm duhtu Thangram Indigenous Peoples Movement hruaitute chungah kan lawm a, Thangram dam reng rawh se, Zoram Pathianin min hum zel rawh se ka lawm e.